Nunna kawng thuampuia ziaktu Zikpuii pa chu October chawlhni hmasa ber tuk zinga ka han thang harh chu kawlah chuan ni chu a lo chhuak sen phut tawh a. Kan khua hi a zo deuh avangin khuang chawi thla te tir atang hi chuan a vawt deuh suk tawh a, mahse hrehawm tham chuan a la vawt lo. Mut bulum ti nuam tawk a ni ti ila a sual lo vang. Chumi tuk pawh chuan ka mutna lum nuam tak karah chuan ka han zi mar vel a, ka khumah chuan ka han let vel tap tap a. Ka nau Thanpui rawngbawl tap chhak a ri rak rak lo chu kan inchhungah chuan thawm a la awm lo. Kan ar te erawh chu ar chhiarah chuan chhuah chak tawh awm takin an kak hlak hlak a, a khat tawkin an inchuk ai tuar tuar a. Zawiin khumah chuan ka han thu chhuak a. Ka tukverh chu ka han hawng a, ka han hawi vel a. Khawchhak lam van boruak zau tak mai chu a thiangin a mawi em em a, thlasik lipui ang maiin a dum pawl thuk ruih mai a. Ni sarih lai ai ruah chengin min chiah hnuah a tha zo leh lawng a ti khawp a khua a berh hnuin chuti taka zing ni chhuak mawi leh thiang han hmuh chu a makin a mak a. Tlang te chu tleuhfai ang vukin an thar lam a, luipui ruama tiau chhum lo tho chhuak chuan lipui ruam chu a khuh a, fur ruah kiansan chhum lei vak leng vel chu ral khat tlang pangah te chuan an zam kal chum chum a, khaw awm dan zawng zawng ngaihtuahin fur a ral a, thlasik a intan dawn ta tih a chiang a ni. Lungleng thei tan chuan lunglen hun tak pawh a ni ang. Kei erawh chu chuti teh chiam chuan ka lung a leng lo va, ngaihtur bik teh chiam ka neih loh vang te pawh a ni mai thei. Ka lung kham ber zawk erawh chu chumi ni chuan khaw thenawmah naupang Sunday School inkhawmpui kan nei dawn a, a bu chipa kal tur kan nih avangin tunkar chhung khawcheng chuan rilru a ti thlaphang deuh va. Mahse chutia beisei loh taka khawlo mawi leh ta chuan rilru a ti hlim a, awm a ti nuam a ni. Sihzawl khua kan kalna tur chu mel hnih teh meuh chauh a nih avangin zan riak a kal lovin lehlan kan tum a ni. Khawkar kawng nuam tak kan nei a, phei vek a ni a. Tun hnaiah sorkarin Community Development Block a rawn hawng a, kan khaw inkarah chuan Headquarters an nei a, a ram zawng zawng office, Damdawi in leh in hmunah an vat au vek a, tlang dung phul nuam takah a chang a, tichuan Sihzawl khua nen chuan khaw khat ang mai kan lo ni ta a ni. Chuvangin naupang inkhawmpuiah pawh chuan zan riak lovin a khaw hla zawk kan kian a, keini khua erawh chu beginners nen primary pawl nen a puia nawiin kan kan lehlang thung dawn a, kan programme te pawh a hma fe atangin kan lo siam fel diam tawh a. Chutia kan kal dawn tuk a, chuti taka khua a han tha leh si chu kan inkhawmpui hre reng a, Pathian thil tih a nia nge tih pawh a rinawm rum rum a ni. Zawi muang chuan ka han tho chhuak a, bualinah chuan ka ha ka nawt a, ka hmai te ka va phih a, chumi hnu chuan tapchhakah Thanpui rawngbawlna bulah chuan ka thu a, a thingpui dahlum chu ka in a, ka nu pawh chu a lo tho ve a. Khua va mawi em? a rawn ti ve a. Thanpui chuan ngawi reng chuan chhuatah chuan berul a met a. A mehfai chu a tan hmak hmak a, a chaw chhum chu a so bawrh bawrh a. A tui chu ka nu chuan a rawn la a, khuh hriangah a dah li piau va. Taia chu i va tho hma ve, a ti a, min han en a. Thanpui chuan a lungleng a mu thei lo a nih kha, a ti a. Ka lung a leng lo nute ka ti a, a ha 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 a ti a, a nui ta a, ka nu pawh chu a nui reh reh a, tapchhaka istiri chu ka la a, meiling ka thun a, puan nawt turin ka chhuahsan ta a, kei chu ka chhuah dawn avangin chaw ka ei hma a, ka ei kham chiah tih chuan naupang lam dar chu a ri val val a, chu chu dar khatna a ni. Dar sarih leh a chanve a ni a, ka insiam sawk sawk a, Lalhmingmawi te in chu kawng a ni bawk a, ka pan thla a, Lalhmingmawi chuan an kawtah min lo nghak a, I va inpeih hma ve a lo ti a, kei chuan, Chuti em ni kha min kalsan tep a ni lawm ni? ka ti a. A nui har har a, Kalsan i duh zawk em ni chu le, kan lo nghak e kan ti che a, a ti a, a thiannu Hrangziki nen chuan an ding dun a. E, ka lawm e, ka lawm e. Kalsan ka duh kawng lo ve, meizial zuk tur te in neih phei chuan ka ti a, a zak thei lo an ti a, Lalhmingmawi chuan mei chu min tan sak a. Khua chu a mawi em em a, kan khaw naupang zawng zawng chu an kawr tha ber hain an lo chhuak a, Zopui kawnah chuan kan innghak khawm a, zawi zawiin kan pung zel a, dar riat a rik chuan kan kim ta a. Naupang zawng zawng leh zirtirtu nen chuan zali dawn lai kan ni. Kan Sunday School Superintendent Pu Zalawma, kan ME Sikul Headmaster leh kan Pastor Lianzuala, BTH, an lo thlen chuan dar hnihna kan vuah a. Sihzawl pan chuan kan chhuak ta a, inkhawmpui tan hun chu dar kua a ni a, chuvangin kan hmanhmawh lutuk lo. Kawng a zau nuam a, kawng chheh vel chu phai tual hlo hmun fai a nih avangin kawng laia kal leh kawng sira kal chu kan inzat nawk. Beginners te zual deuh te chu intermediate tleirawl ho in an pua a, a then an kai a, Kan chhang chhiatnak a lai chuan an hlasak tur chu puak chungin an sa a, Isu zaidam leh nunnem naupangte min enkawl la, ka atna min ngaidam rawh, i hnenah min kaltir rawh tiin a thente phei chuan an lam fiah hlei thei mang lo va, chutah primary pawlin an hla zir bawk, naupang te te chhandamna thuhriltu an ni thei, kan tlantu leh a kraws put chu an hril vel thei ang. Hla taka mi tam tak te rilru chu tilawm turin an Pathian ni serin Bible an thawn thei a ni tih chu puak thakin sang takin an han sa a. Chutah junior hovin a aia sangin Ngairu kohna aw chuan tunge kal chhuak ang? Ka rawngbawlna zawnga hnial lo zel turin tunge raldona ka puanzar keng ang? Pathian leh a thutak tana bei turin tih chu an sa a, an chanpual chu an thiam em em mai si a, a mawi chang ni lovin an sa ring em em a, a thenin chang an sawi a, Aw kulh kawngka te u, in lu chung kha chawi sang rawh u, ropuina Lalpa hi a lo lut dawn zu nia tih te, tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang, Khawi lama mi nge min tanpuina tur lo thleng ang? Min tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang? Tih te chu an sawi puak thuai thuai mai a, a thumin kan thum phei mur mur a ni. Zirtirtu leh puitling an zinga kal ve ho chu kan han nui ngawt thin a, zirtirtu thenkhat chuan, Nakin inkhawm huna sawiah khek rawh u, tiin khap an han tum lai chuan an hnung atang chuan kan pastor Pu Lianzuala chuan hla chang a rawn sawi a, kan ri phei luai luai mai a, a boruak a thiangin a khaw hawi her a chawlh ni si a, rilru a nuamin kan hlim em em vek mai a ni. Kan kal tan dawn chauh emaw tih lai chuan engmah buaina nei lovin Sihzawl biakinn chu kan thleng ta der mai a, kan thawm hre pha ho chu nui lo reng reng an awm lo. Sihzawl upa min lo lawmtute ho chuan In thawm ngawtah pawh in va huphurh awm ve an lo ti a. Nui chungin thutna tur chu min lo kawh hmuh a, a lo thu inkhawm ho zah dawn lai kan han luh chuan biakinn chu kan khat hmawk mai a ni. Kan pastor bial khawnga lai inkhawm kan ni bawk a, a lo thleng sa biakina mi pawh chu an thahnem hle a, khaw dang chu mel ruk mel sarih lai atanga lo kal an nih hlawm avangin keini khua ang em chuan an thawk rip ve thei lo va, chuvangin kan khua ringawt chu a zat ve deuh thaw kan ni awm e. Naupang zawng zawng chu biakinn chhungah chuan thut tir hram an tum a, tawt fein kan inhnawh a, zirtirtute nen chuan sang kan tling deuh thaw. A thlengtu khua puitling leh a inkhawm puichhimtu a naupang ho zat dawn lai chu biakinn pawnah hulhliap zar chawp hnuaiah chuan an thu a, mi zawng zawng kan inhmuh theih nan biakinn bang chu an sat thla a, mipui chu a chamin kan cham hmur mai a ni. Chawhma lam chu naupang zual lam tana hun hman a ni bik a, beginners atangin kan tan a, an thawm a ngaihnawm hle mai. Chu bak chu zaipawl tan hun kan hawng bawk a, khawtin atanga lo kal ho zingah chuan puitling zaipawl pakhat tal chu an tel zel a, Sihzawl zaipawl hlasak, khawiah pawh ni chhuahna apiangah tih chu a ropui hle mai. Naupang lam hlasa chu a ngaihnawm bik a, an ziaah chuan kan pastor zia chu nasa takin a lang a, Naupangte chu khuahkhirhna hnuaiah awm chung siin an rilru a zalen em em mai a, inthlahrung hlek lovin mipui zingah an duh tawkin an che vel a, an naupang rilru thianghlim tak mai chu insum hlek lovin a tak tak, mawl tak takin an khawsak pui a, mahse mit timim chi che mawi lo leh uang thawm awm si lovin mitin chu kan inhnaih sawt vek mai a ni. Chu chu kan pastor naupang tak lo awm hnua kan bial hmasawnna niin ka hria. Inkhawm ban chuan Sihzawl khawpui chuan a khua khuain mikhual ho chu chaw ei turin min kai darh vek a, an khua te si. In za 50 chauh an ni a, mikhual kan tam si. In tinah chuan naupang pali panga leh zirtirtu pahnih khat tal chu kan thleng deuh vek a, thenkhatin vawk an lo talh a, ar chu an talh deuh vek bawk a. Kan tlei loh hlauvin theihtawp tak meuh meuh an chhuah a ni. Chhungkaw tinreng hnenah lawmthu sawi sen loh kan ba a, mi tinreng hnenah lawmthu tha ber leh mawi ber kan ba tak meuh meuh a ni. Chawhnu inkhawm laiin kan headmaster Pu Zalawma fanu te ber Rozingi kum thum mi chuan vawkke ṭhiah a rawn khel lut a, chu chu a pa in a laksak a, nakinah i khel leh atan a ti a. Nui chunga a ak chu nui lo reng reng an awm lo. Chumi chhunzawm chuan Pastor Lianzuala chuan Sihzawl Kohhran hnenah lawmthu a sawi na. Zopui khua chuan kan pulpit hma vawk dar kan khel tir hma loh cheu chuan inchunga kan bat hi kan rul zo dawn lo cheu a ni, an ti zui a. Inkhawmpui pawh ang lo khawpin mipui chu an nui a ni. Chawhnu lam chuan Malzaiah te, a mala chang insawi siakah te, Zaipawl leh a ruala chang sawiah te an in el ber a, puitling zaipawl tan pawh hun kan nei hlei thei lo. Mahse naupang ho chuan an thiam tlan em avang chuan darkar hnih aia rei mah inkhawm chu kan kham lo hle mai. Kum dang ang bawkin kan khua chuan lawmman kan hmu tam ber a, tin naupang a mala thiam kim sang ber lawmman chu kan khaw hmeichhe naupang Ngurthansangi chuan a la a, chu chu Pathian lehkhabu leh Sil a ni a, kan khaw lal hlui Pu Khawvel Thanga Sailo fanu a ni. Chawhnu inkhawm banah chuan kan khua chu kan nau nawi bawk a, a naupang zual zawng chu hawnpui kan tum a, Sihzawl khaw ho chuan chelh tak tein min chelh a, zan inkhawmah kan pastor in thu a sawi dawn avangin naupang lian chin leh puitling zawng chu a duh apiang awmah kan ti ta a. Tichuan beginners leh primary chu an zirtirtute nen hawng turin kan ruat a, junior leh intermediate pawl erawh chu puitling ho nen a duh duh chu awm se tiin awm tu awmpui tur chu kan inruat a, tin awm awm chu duh pawh an lo duh vek a, kei pawh awm tura ruat ka nih avangin chawhnu inkhawm bana mual inkhawmah chuan ka tel ve a, naupang te zual zawng chu Pu Zawlawma hovin an hawng a, Sihzawl khawlai Lam lian pan thlakna mualah chuan lungrual em emin an kal lama an lo zai lut angin an hawng lam pawh chu an zai chhuak a. Mual inkhawm tur mipui chuan kan thlir thuap mai a, chuti takin kan khaw naupang ho chu mi khua an duhawm thei ang tih ka hre ngai lo. Keini erawh chu pastor hovin kan cham bang a, chumi zan inkhawm tuma pastor thusawi tluka rilru khawih chu thusawi avangin ka ring a, a chang chhir chu. Marka bung sawm, chang 13 atanga chang 16 a chang a chang thlan chu Pathian ram chu hetiang mite ta a ni sia tih a ni. Pathian rama naupang dinhmun tur chu thiam em emin uar lutuk lo, uar lo lutuk si lovin fel fiah fai thain a han sawi a. Amah naupang rilru, children's psychology, lam chhiar zau mi a lo ni bawk a, a subject chu a hre hneh hle mai. Pathian rama naupang dinhmun tur a sawi fiah hnuah Pathian ram chu khawi hi nge ni? a han ti a. Pathian ram chu ringtute chenna ram hi a ni dawn lawm ni? Chuti nih chuan Sihzawl khua leh Zopui khua te hi Pathian ram chu a ni dawn lawm ni? Naupang hlim tur leh zalen tur te hi kan khap bet mai thin em? Naupang chu nakin luka kan kohhran leh kan chenna khawvel kaihruaitu tur te an nih avangin tunah hian thu takin Hmangaih leh duhsakin kan enkawl tur a ni. Hau lovin, hnar mai lovin, thu tha tak zirtir zel chungin mihring nunah hian hlim takin kan kai lut tur a ni. Hlim taka kan kaih luh chuan an nun a hlim ang a, an la hruai tur khawvel chu a hlim dawn a ni. Puitlingte hian keimahni nawmsakna leh chim buai duh lohna avangin naupangte hi kan hnar fo thin. Zirtir 12 te ang khan min ti buai bengchheng suh u, inchimawm chu rilru tluka mahni hmasialna rilru a awm thei tawh lovang. Nimahsela hmangaihna Lalpa khawvel tana a nun petu chuan naupang te te ka hnenah han kaltir ula hnar suh u, Pathian ram chu hetiang mite ta hi a ni si a, a ti asin. Chuvangin naupang te hi thu takin nunin kan kaihruai tur a ni. Ti rawh, ti suh tih mai mai ni lovin an nunah kan tel tur a ni. An duhthlanna ramah min seng lut ve tur a ni. An thinlung ram chu tih luihnain kan luah thei lovang. A thlanin min thlang tur a ni. An thinlung kaihruaitua min thlan hunah chauh an rilru chhungah ro kan rel thei ang a. An rilru chhunga ro kan rel theih hunah chauh thil tha kan thunun thei ang. An rilrua luh kan tum tur a ni. Tlawn lovin. Ti pangchang lovin chuti a nih chuan engtin nge an rilruah kan luang le? An rilru, an duhzawng leh an ngainat zawng kan zawng tur a ni. Lal Isua tluka naupang rilru hre chiang an awm lo, etc. A han ti a. Ban nana a hla thlan. Jerusalem nuten an fate Isua hnenah an hruai laiin zirtirte chuan anmahni an lo hnar. Mahse an tlan hmain Isua'n a lo hmu a, aw nem takin, Naupang ka hnenah kal phal rawh u, tiin. Tih kan han sa chu kan tawp hlei thei lo. Mi zawng zawng chuan kan pastor nge nge, kan pastor nge nge kan ti sup sup mai a ni. Chumi hnu chawlhni leh pek Sunday sikulah chuan naupang lam department zawng zawng middle school a kal thin chu biakin puiah kan inkhawm a. Kan kohhran upa min Pu Zalawma chuan kan khua insihzawl khua naupang inkhawmpuia kan tih that ber thu leh Ngurthansangin mimal lawmman pakhatna a lak thu chu a puang a. Chumi inkhawm chu naupang pual a tih a ni. Pu Zalawma thusawi zawh chuan Pastor chuan a bik takin Ngurthansangi tih that zia chu a sawi a. Pu Zalawma tan hian han fak vak a rem lo pawh a ni mai thei e. Keiman kan sawi ange. Nguri hi kan khaw ti hming tha tu ber a ni a, amah hi a felin a hmel tha bawk si a. Nakin lawkah chuan kan khua mai ni lo, Tuichang ral nula hmel tha leh ngaihsan awm ber a ni dawn a ni tih chu kawng tam takin a intan chho tawhin ka hria, a ti a. Amah chu Pu Zalawma nupuite unau zinga naupang ber a ni a, chu chu a ni, Pastor-in Pu Zalawma tan fak vak a rem lo mai thei a, a tih chhan chu. Inkhawm ban chuan Ngur Thansangi te inah Intermediate pawl zawng leh naupang lam zirtirtute chu kan kal khawm a, a lawm an lak lawm nan a pain thingpui leh chhang ruai a ṭheh a, Pu Zalawma hovin urhsun taka ṭawngṭaia lawm thusawina kan nei a, Chuta a pa thusawi chuan, Taia hi naupang enkawl a thiam a, a lawmawm a ni, amah hi kan tupa a lo ni hlauh bawk a, Zopui ti hming tha tute zingah Taimama hi telh ve a phu a ni, tiin kei pawh chu min fak a. Tah chuan kan chawhnu thak a. Kan khua chu sawi leh thin ila, Zopui kan ti a, khawchhak ramah chuan khaw changkang ber pawl a ni. A khaw hmun hi a lo rem bawk a, lei lehna hmun tha tak a awm a, chu lamah chuan Champhai leh Vanlaiphai thlawptu a ni. Tin, kan khaw hmar lam tlang Zopui kan tih chu ran tlat nan a lo tha hlauh bawk a, hmanlai chuan Seram a ni a, tunah bawng tlat nan kan hmang a, a khuain a phu loh khawpin bawng leh ran dang kan nei a. Kum khawtlai tluana Mizo pa duhthusam buh changrum leh sa chu kan khua tluka tlan nasa an awm lawng e tih tlak a ni. He khua hi ka pianna khua chu a ni lova, ka seilenna khua a ni ti ila a dik zawk ang. Ka pa hi sel thuam a, renthlei hnam a ni a, doctor a ni. Indo chhung zawng khan sipai lamah a thawk a, captain thlengin a kai a, Burma lamah khian a awm thin. Indo zawh hnuah Assam ram lamah a lo chhuk a, Nefa, tuna Arunachal an tih takah khian Assistant Surgeon in a thawk a, a tawp a tawpah British hawng tur khan Honorary Civil Surgeon nihna pein a pension tir a. Tichuan Zoramah a lo hawng a, Zopui khuaah hian awmhmun a rawn khuar ta a ni. Zopui khua a lo pem lut tur hi mi zawng zawng nuih a za a, ka u te ho takin an duh lova, mahse ka pa hi a mizo em em mai a, Thingtlanga leilet hmun neia kum tin kham khawp zan buh neih hi a chak kum khua a ni. Amaherawh chu ama kutin a thawk thei tawh lova, mi ruaiin leilet a nei. Ani chuan Zopui khuaah dispensary ang reng hi a hawng a, damdawi a zuar a, khawpuiah pawh awm se a hlawk chuang bik lawng e tih tlak a ni. Ka pa pension chu kan chhungkua chuan kan tuar viau ti ila a sual lovang. Amah hi nupui nei har chi a lo ni a, a pension chuan kan upa ber Chhuankima chu college ah a la awm a, chuvang chuan ka ute pahnih hmeichhia Shillong High Sikul a kal lai chu a la chhuak a, Aizawl High Sikul ah a kal tir a, chuta tang chuan Aizawl ah pasal an nei ta a, an pasal te nihna sang lo mah se an nei nung thung a, an khawsak chu a hrehawm hlek lo. Kei erawh chu Zopui khuaah chuan ka sei lian a, Middle school ka han kai tir chu Shillong-ah sap sikulah kum hnih vel chu ka kal a, mahse khawsak harsat thu leh keimah pawhin Zopui khua ka ngaih ve avangin ka hawng chho leh a. Sap sikula ka kum hnih awm ka tangkaipuina ber chu sap tawngah ka chak phah a, chu chu a ni. Chutia Zopui khua bawka ka hawng leh chu ka u Chhuankima chuan a duh lo em em mai a, Zopui khua chu a hmusit a. A college kal lai atang tawhin a chawl lo hawng pawh hian a rawn thleng tha duh lo. Kei chu khawchhak pa min ti el thin a, mahse kei chuan hetia ka lo puitlin hnu thleng pawh hian Shillong sap sikula rual awta seilen ai chuan. Zopui khua ka lo seilenna hi tha zawkin ka hria a. Tin, ka chhang kan tlum ber Thanpui pawh hi a sen tet a, Zo Zopuia puak luh a nia. Zopui lo chu khaw dang hriat a nei lo. Ka nu hi Sailo Rolura thlah a nia, kan khaw lal lal la ti fo ila, ka pu khawvel thanga te nen hian u leh nau va lo innei thin an ni. Ka pu khawvel thanga te erawh chu vuta thlah an nia, mahse Zopui khuaah chuan kan leina hnai ber te an nia, Lal fapa te aia Lal fapa zawk mah awmin ka awm thin. Amaherawhchu chu chuan harsatna a rawn a rawn hring ve thung a, ka pu khawvel thanga fapa te chuan mi hi an hnaih tha duh vak lo va, mi chu an hlat hlei thei lo va, a tawi zawngin kan inkawm ngaih thei lo a ni. A fanu erawh chuan chu chu a hre hlek lo emaw tih tur a ni a, kan unau chungah hian that a chhuah kum khua a. Tin, a khawtlang chuan a khaw neitu ang thanin min pawm ve a ni. Tlangval zingah pawh hian ka lo tleirawl tir atangin hotu enin mi hi an en ve reng reng a, khawtlang thilah puipun nikhua leh chhiatni that nia ka kum nena inphu lo khawpin a thusa ah ka tang ve a. Sunday School zirtirtu nihna thleng hian a kohhran ho pawh hian min hlan ve a ni. Chu chu uan thu a ni lova, ka suang tawh dan mai mai chuan ka ka pa Mizo fate zinga doctor sang ber pakhatin Khawpui nun duh lova thingtlang rama a u leh naute tana rilru inpekna mak tak a khawtlang mipuiin an thungrulh vena niin ka hria. Chutia kan han pem luh vel lai atang tawh chuan Zopui khua chu kaihhruai an nuam bawk a, Zoram khuaah hian a changkang ber pawl an ni. Keini chhung chu a ti hmasawntu ber zinga chhiar chu kan ni ta a, mahse chu mai a ni lo. Nula leh tlangval an inlungrual a, buh leh bal lama an changkan bakah thiamna kawngah tak an changkang a, Zoram pumah hian a sul sutu an ni ve pakhatin ka hria. Aizawl khawpui hi kan ei bel ber an ni a, len zawngah leh san zawngah kan inkhan lo, mahse mimal vengvatna leh boruak hap sanah chuan min phak lo lam mah mah a ni. Silawng tlangah ngat pawh hian khualnek thiam leh hnam dang dai do thiam ber ber te chu Zopui khawmi an ni duh viau. Khualchhia khual tha min rawn tlawhtu reng reng pawh hian kan khua an fakna chu a khawlai a rual rem a, a kawng te a zauvin a mam tha a, kan dai len inthleng hian a faiin a thianghlim an ti thin. Khelmual te a zau va, nula tlangvalin inkhelh te kan thiam a, chu ber ai chuan a khawtlang lungrualna leh inkawm ngaihna hi an ngaisang thin. Khawtlang ti changkangtu, a hnar kaitu ngat hi chu mi tam an ni ngai lo. Kan Middle School Headmaster Pu Zalawma hi mi fel a ni a, amah pawh khawpui lama chhungkaw hlun tak atanga lo chhuak a ni ang hian a khawthlir hi a sangin a puitling a, Independent tirh te lai atanga lo awm tawh a ni a, kan khawlal nula Ngurthan Hrangi a nei a, kan kohhran upa hlun kawng engkimah nula tlangval leh naupang lam hruaitu a ni. Tin, a khawlal pa ber kan ka pu khawvel thanga hi Lalban hma pawhin rorel thiam Lal dang zawng zawng ai pawha khawtlang changkanna lam vei mi a ni a, a khua a awp thiam avanga politics lo chhuah tirh lai pawha buaina chhuah ve theih lohna khua a ni. Rorel a thiam em avangin a khaw mipui pawhin an ngaina a, lal ban hnu pawhin lal tir zel an duh a, mahse chu em chu a lo theih lo va. Village Council hmasa berah erawh chuan tuma chuh lovin President nihna an pe a, a vawihnihna erawh chu a hnial ta a, ka pa a hnawn a. Ka pa lah chuan, Doctor in ro kan rel ngai lo, chuti lo chu in dam lovin tuin nge enkawl ang cheu, a ti miau mai sia. Mahse, a khaw mipui lungrual chuan ka pa leh ka pu khawvel thanga chu khawtlang roreltute chungah an dah a, an rim tihna tel lo chuan khawtlang thil pawimawh, nula leh tlangval chungchang thu leh kohhran lam thlengin an rel thlu ngai lo. Tin, a khawvan neia siamin Pastor thuah hian kan tluang a, Pastor na ran mai ni lo, mi thiam thil chinchang hremi kan nei fuh thei fo mai a ni. A thenin thu leh hla an uarin an thiam a, a thenin hriatna leh thiamna an uar a, tuna kan Pastor naupang tak Pu Lianzuala BTH pawh hi ka sawi tawh angin naupang lam changkanna leh enkawl dan lam tui mi, mi chhir zau a ni a. A nupui Pi Siami lah chu nu hmeltha, mahni pasal te puithiam mi a lo ni leh zel a. Chuti taka hruaitu tha kan neih avang hian kan khaw mipui hi kan inlungrual em em a, buaina lo inngirnghona pawh kan nei ngai lo. Kan zingah misual an awm lo ni lovin misual pawh lo awm se a deh dan kan khawtlang hruaituten an thiam a, chuvangin khaw mi luhlul ho pawh hian buaina an chawk chhuak hlei thei lo a ni ti ila a dik ber awm e. Chuti taka khaw changkang e ti lo chuan High School kan neihna chu Mautam hma kum kum 1959 chauh kha a ni. Pu Thanṭhianga, BA Honours chu kan Headmaster a ni. Keini rual 30 lai chu a sikul a lut hmasa ber kan ni a, ka sawi tawh. Kan khaw ṭhenawm Sihzawl khua naupang inkhawmpuia ka kal kum 1962 hi ka pawl sawm nihna kum chu a ni. Tichuan 1963 kum tharah chuan matric chu ka han exam ve a, kan khaw sikulah chuan a exam hmasa ber te kan ni a, a khaw titi kan ni. Vanneia siamin ka pass tha hle a, ka pass kan lawm zan chuan ka thian tam tak te zingah Ngurthansangi ka sawm ve a, ani chu pawl sarih zirlai a ni a, nula ah chuan kan la chhir chiah lo va, mahse amah a hmel a thain a thang duang a, a rualpuite zing. Zingah aiin nula tlangval zingah a tlei tawh zawk awm e. Ka pass lawm nan rawmawl mawi deuh mai hi min ṭhui sak a, a kut a lo them thiamin a thil tihah a ngun a, a hmel a hmel a mawi lo khawpin a ṭhui ṭha a, a sirah chuan CVR tih a hringin a ṭhui a, ka lawm hle mai. Engtin nge chutiang tihna chang a hriat mak ka ti zawk a, CVR chu chhuan vawr a ren thlei tihna a ni. Chu chu ka matric exam nana ka hming ka ziah dan a ni a, chuta chinah chuan mi reng rengin chhuan vawr a ren thlei min ti ta vek a ni. Ka college kalna turah chuan kan chhung kan inlungrual meuh lova. Ka nu chuan hnaivaiah Aizawla kal turin min duh a, ka pa chuan khawiah pawh kal ila pawi a ti lo va, ka nu chu a hnial duh vak lo a ni. Mahse ka u Chhuankima, IFAS, chuan Shillong-ah kal turin min duh tlat a, Zopui khuaah hian in awm bo dawn, mi ningkhawng leh sawrkar chezia te pawh in hmu phak tur a ni, a ti a, chu chu ka chak ta ber a. Tichuan, kum 1963 August thla chuan Shillong lam pan chuan kan khua chu ka chhuahsan ta a. Naupan laia ka lo chenna te a nih avangin chin hriat loh rama kal turah chuan ka inngai lo. Chung lai chuan Mizoramah politics thu thar a darh vel a, chu chu Mizoram Independent thu a ni. Kan khaw tlangval chu a bo a bang awm lovin Mizo National Front pawl tharah chuan kan lut deuh vek a, pa ho lam erawh chuan kan thusual chu min pawmpui chiah lo va. Kan Pastor Lianzuala te, kan Headmaster Pu Zalawma te, ka pu khawvel Thanga Sailo leh ka pa te chuan Mizoram chu independent turin kan lian tawk lo va, kan ramah engmah thil tha chhuak a awm si lo. Finna leh thiamna kawngah kan hnufual a, independent pui tur kan nei lo a ni. Tihian sorkar hnuaiah awm ila, amaherawh chu kan hnamzia, kan Mizo leh kan tawng kan sakhua hi humhalh ila, Hmasawnna kawng tinrengah India mi dangte el ve ila a tha ang, an ti a. Independent ai chuan India ram chhunga chak taka hmasawnna lam beih an duh a ni. Mahse tlangval ho rilru tih nat loh nan Independent chu an do lutuk duh lova, kan khaw Mizo Union in 20 vel erawh chuan do tak tein an do va. An sawi chhiat bakah nuihza siam nan te an hmang a. India sorkar hnuaia awm zel a that zia. Sawi uar an tumna lamah Mizo mizia zawng zawng leh kan nihna an sawi chhia a, nula leh tlangval te nen chuan taina menin kan intai lo. Mahse Mizo Union nula tlangval lam chuan mnf an zawm deuh vek a, pawn lama buaipui lovin Union ho chuan an inchhung khur lamah an buaipui a, an nu leh pa te nen an indo va, an thawm chu a khua zawng zawng nuihza siamna a ni. Shillong kal tur ka nih avangin kan khaw nula leh tlangval chuan politics lama thahnem ngai turin min duh a, ka kal dawn hnaih chuan kan khaw nula leh tlangval chuan min thlah ni fawmin thalai inkhawm an siam a, chutah chuan ka thianpa tlangval Rohluta chu chairman a ni. Amah leh nula Thantluangi chuan thu an sawi nasa hle a, an thusawi tlangpui chu hei hi a ni, Mizoram hi vai hnuaiah kan kun tur a ni lova, keimahniin kan ding tur a ni. Pipu chenah kan hnamin nunphung leh ziarang mawi tak a nei a, chu chu khawiah pawh awm ila kan kengkawhin kan chhuang tur a ni a, kan zahpui tur a ni lo. Tichuan tlangval Chhuanvawra pawh hnam tinawmna Shillong khawpuiah a kal dawn a, Mahni hnam dan leh khawsak phung chu zahpui lo tur leh humhim tlat turin theihtawp a chhuah tur a ni, an ti a. Mizo hming that leh that loh chu ka awm dan a zir ni dawn hialin an sawi em ni chu le ka ti a. Chung politics chu Shillong lam pana ka kalna kawngah pawh chuan ka ngaihtuah phah hle a. Ka kalsan tak kan khaw thalai rilru leh Zoram boruak chu a tang hle a. Kan khaw chhungah chuan mnf chu a naupang lam a tam ber te kan ni a. Kan ram pum awm dan pawh chutiang deuh chu niin ka hria. Ka kalpui Thansavung leh Zaluta chu an tui em em mai a, Mizoram Independent huna kan awm dan tur ngawt mai chu suangtuahin fiamthu ti tak nen an sawi a. Kan rel chuan pui vai reng reng te chu an tham lo nasa mai a, han inhnial hlek ila insual hi an ngam deuh reng mai a, kei chu ka rilru a insual deuh reng a. Independent chu political propaganda atan hmang ila tin, kan ram tana chanvo sang kan chuhna kawngah pawh sorkar vo nan chuan sawimawi ka hnial lo va, tin nula leh tlangval fuih nan leh hnam dang el tura infuih nan pawh hmang ila ka hnial lo. Mahse ram rorelna leh hnam dangte nena kan inlei chinna chungchang thua independent tak tak chu ka hriatthiam phak loh zawk vang emaw ni, rilru takin ka tui chiangkuang thei mang lo a ni. Ka huphurh vang pawh a ni maithei, India sorkar zar zova la awm ka la chak deuh vang pawh a ni maithei. Eng pawh ni se independent hmuh hmain zir tur leh thiam tur kan la ngah em em in ka hre mai a, kan Mizo milian ber ber, kan mihausa leh kan sorkar hnathawk milian te lah mi ram mihausa leh milian te nen tehkhin chuan eng tham an la ni si lo. Ka rilru chu ka sawi thiam chiah lo va, ka sawi ngam chiah lo bawk. Mahse mang ang ru riau mai a. Kan ram ka hmangaih lo em ni chu aw ka han ti a, mahse Zoram thatna leh thanmawina tluka ka duh leh a mawina nia ka hriat tlawmngaihna rinawmna leh mihring leinatna tluka chhuan chu ka nei si lo. Kan ram leh hnam chu eng ang pawhin te mah ila, mi neih loh leh mi tluk loh hi nei tam em em in ka inhre tlat a, chuti a nih si chuan eng anga independent chu ka duh theih loh mak ka ti a ni. College ah pawh chuan mi zawng zawngin Mizoram independent tum thu ngawt chu an lo sawi a, a nuih tawk bo lo, a haw tawk bo lo, mi lo fuih piap piap pawl lah an awm ve tho va, kan college hotu sap ho leh professor vai ho pawh chuan a remchan chang apiangin Mizoramin independent a tlin dawn leh dawn loh thu chu min zawt a, kan thuken a ropui bawk a, mi zingah pawh kan tlak lum phah hial emaw ni tih tur a ni. Tin, Shillong Mizo zirlai reng reng chuan Independent chu loh theih lovah an ngai tawh niin ka hria. Vawikhat chu kan football khelhna lamah Assamese ho chuan Assamese tawng kan thiam lo tih hre reng chungin Assamese tawngin min biak teh hi an tum tlat mai a, kan inkhelhna chungchang te chu Assamese vekin an sawi a. Thangsavunga thinur chuan, Stop your bloody Assamese, I can't understand a ti ta thuai mai a. In Assamese tawng hian rak fo suh u, kan hrethiam lo ve a tihna ni tur a ni. Assamese ho chuan an ngaithiam lo nasa khawp mai a. Engati nge i hriatthiam loh? State language a ni tih i hre lawm ni? An han ti chu, Ek a nih chu, ek tlukah pawh ka ngai lo ve, a ti ta phiar phiar mai a. Assamese zirlai Gogoi-a an tih chu a thinur a, Engah nge state language te ek i han tih chu ni le? Assamese ram chhunga awm i ni tih i hre lawm ni? Mi a pa a han ti ve a. A sap tawng phei chuan chhe tak a ni, You bloody fool, a ti. Thangsavunga chuan, Engah nge mi a min tih chu le? Assam ram a nih loh hi, Khasi ram a ni tih i hria em? In duh chuan chhuak rawh u. Assamese tel lo pawhin kan awm thei, a han ti a. Khasi ho lungpuam chuan Thangsavunga chu an rawn tanpui a, Khasi nen kan tangrual chu min ngam ta lo aniang, an ngawi a. Kan kan football khelh pawh chu kan tawp a, kan hawng ta a. Chung lai chuan eng emaw hleka invuak hi kan ngam em em reng mai a. Mahse kan vannei a siamin min khing khawp Assamese an awm thei lova, nge khin mi ah min ngai lo vem ni? Insual tak tak chu a awm ngai lo. Kei pawh chu ka rin aiin kut ka lut thuk tial tial a, a independent pui pui sual chhuak lo mai ila, Assamese sa hawk lutuk tur vo daih nan chuan independent kan aupui ve ta fo mai a, mahse inhnil thinrim fo hi lehkha zir nan a tha lo viau mai a, lehkha thiam san ka tum nasa mai si a, a ruk tein politics leh vai vo vai vo vel atang chuan ralban ka tum ta a ni. Thangsavunga leh Zaluta chu sipai vengah Happy Valley lamah chhungte an nei a, chumi te inah chuan an thleng a, kei chu college hostel ka dil a, mahse ka tlai deuh avangin room a lo awm lo va, Khasi in ka hire a, a neitute hnenah thla tin sawmruk pein chaw ka ei nghal a, ka inluah man sawmli nen thla tin za ka pe a, nuam vak lo chuan ka khawsa thei. Zing ka tho va, lehkha ka chhiar a, chutah class ah ka kal a, tlai lamah leng chhuak lovin ka zir leh a, kan hotu Irish brother pakhat chuan Mizo ah chuan a teima pawl i nih hi mawle a ti a, chu chuan ka thin a ti na hle mai a, ka haw chhuak ngam si lo, mi a ti tang zual deuh sauh a. Ka rilru te te chuan Mizo nih ka lo chhuan em em chu midang thlirna ah chuan a lo nep awm mang e aw ka tih phah a. Mahse chu Irish brother pakhat avang ngawta inngaih nep chu ka tum chuang lo va, tin amah pawhin min hmuhsit avanga ti chiah a nih loh avangin ka huat phah chuang lo. Chawlhni chu thiankawm nan ka hmang ber a, zingah Mizo Sunday School ka kal a, Biakin hranpa kan la neih loh avangin Police Bazar-ah Presbyterian Church-ah ka kal a, Bible thuchang kan sawi ho chung chuan kan khua ka ngaihtuah a, chutah chuan Sunday School zirtirtu ka nih ve thu leh ka hote nula tleirawl rual leh tlangval tleirawl rual chu ka hre reng a, naupang inkhawmpui sihzawl khua kan kal lai te bawk kha ka theihnghilh thei lo. Mi ram atang chuan mahni ram chu a lo lang mawi thei hle a. Kan tlin lohna lam ka theihnghilh a, kan tlinna leh mawina awm chhun chauh kan hre thin a. Tin, ram hla tak atanga ngaihtuah chuan a khaw hrang hrang danglamna hian rilru a khawih lo va, hun tam zawk chu Mizoram ngaih hian ka ngai thin. Chutianga kan khua leh Zoram ka ngaihtuah fo lai chuan lehkha ka hmu a, ka han hawn chuan Ngurthansangi lehkha a lo ni a, ka han chhiar chuan eng teh chiam a ziak lo. Ka awm ta lova Sunday School kal nuam a tih tawh loh thu te, Puitling pawl a awm a, an thuzir ngaihnawm a tih loh thu te fiamthuin a rawn sawi a, ka nui ka nui a, a thu chu amah a la naupang amah a la naupan ngaihtuahin a puitling fiah riau mai a, kei hi an zirtirtu inti si ka lo chiang lo ber zawk em ni chu le ka ti rilru a, ka kal dawn zana rawmul min ṭhui sak te ka hre chhuak a, kan khaw naupangah chuan Naupang la ti fo ila nula a ni ve tawh a, a fel ber pawn niin ka hria. Ka thil buaipui dang pakhat chu ka thiante tam tak chuan chhunah sorkar hna an thawk a, zanah college an kal a, chutianga mahni inchawm chawpa beih ve chu ka duh a, an inchawm chawp ai mahin sorkar hna han thawh ve hrim hrim chu ka chak a, mahse ka u Chhuankima chuan a phal lo va, college kala lehkha zir hi nileng hna a ni a, Sorkar hnathawk chunga zir chu a tawk lo a ti tlat mai a, chuvangin sorkar hna chu ka thawk ve lo va, tin vanneih thlak takin chung hun lai Mizo nunah chuan a neinung pawl kan lo nih avangin hnathawk lovin college chu ka kal thei a, Central Scholarship erawh chu ka hmu ve a, chu chu a tha ngawt mai. Tichuan chhungte chawmin thiante zingah chuan ka tel ve reng a, kum sangkhat zakua 64 pawh chu kum tluanin Shillong-ah ka awm a, Thlasik chawlhah erawh chuan ka hawng ta a, kum khat leh a chanve dawn lai han vah bo hnu chuan mahni khuaah pawh ka mikhual hle a. Kan khua ka thleng chu han len kual ngial ka duh a, thian hlui te ka han tlawh dan dan a, mi chu an lo ngai der viau va, a tawpah chuan ka thianpa fo thin, Rohluta leh Zoliana nen kan pathumin ka bialnu hlui Lalhmingmawi te inah chuan kan leng a, Bialnu han ti ila chuti teh chiamin in bial bik chu kan ni lova, thiante min dem ber pakhat chu a ni. Mahse min lo ngaihsak hran pah teh chiam lova, awm pawh awm rei lovin kan chhuak a, Zoliana chuan ngawi teh ka hruai sual palh che a ni. Hun eng emaw ti atang khan kan Block Medical Officer Thanzuala, MBBS nen hian an sawi thang deuh a, chu chu ka lo ngaihtuah lo a ni, a ti a. A pawi hleinem, a thu lawm keini te pawh MBBS tur ni lo mah ila, a tlukpui chu kan la ni ve tho vang chu, ka ti a, kan nui dar dar a. Zan thimah chuan ka pe tek nawk nawk a, Shillong khawpuia leng thang tan chuan Zopui khawlai chu a fai ve hle e pawh ti ila, a lo mam ve tawk lo a lo ni a. Ka thiante hnenah chuan, Tiru, ka pu khawvel thanga i tluang u, ka ti a. Nia mawle, Ngurthansangi pawh a awm ang, an ti a. A, chungte chu naupang alawm, ka ti a. Inti upa takin ka han nui a. A, a naupang vak lo asin, a hmelthat zia chu mak tak a ni. A chhang duh a, a lian viau tawh asin, an ti a. Inchhung kan han lut chu Pu Khawvel Thanga sai lo, Zopui Lalhlui chu thulengah chuan a lo thu a. A thiante pa ho an lo leng khawm a. Ka pi Thanchhingi chuan, E, Chhuana, lo leng rawh u, entik ngei lo hawn, a ti a. Ngur Thansangi chuan, Awi u Chhuana a ni, kei zawng a mak lutuk, engtik nge i lo hawn? a lo ti a, a nui khek awr awr a. Ka pu Khawvel Thanga pawh chuan, Uai, Chhuana a ni reng tak a, i lo va thleng teh thut ve, i tha maw? a ti a, chibei te kan han inbuk a, chu bak chu min be vak lo. Pi Thangchhingi pawh chuan chibei min buk a, Lo thu teh chuan a, a va mak teh phut ve, thingpui ka han lum teh ang che, a lo ti a, tap chhak lam chu a pan a. Ka pi thingpui chu lum duh suh. Ka chak lo ve, ka ti a, thingpui te chu chak a in pawh a ni hleinem. Ram chu leh chen atanga lo hawng naupang i ho thiam teh lul nen kan ngai nasa che asin, a lo ti a, rilru chu a dam huai huai a, Ngurthansangi chu ka han en a, a mit a la rul a, a lo puitling tawh hle a, a hmel te chu nula hmel chiah a ni tawh a, fiamthuin, Hei, hmun hranah chuan hmu che ila ka hai dawn che a ni, ka ti a, chibei te kan han inbuk a. Ngurthansangi chu a nui a, nulat pawh a thiam awm hle mai. Ku chhuan, i lo hawng chu ka lawm lutuk, Christmas la kan zir a, lo tel ve ang che aw, a ti a. A, ka thiam ve lovang ka ti a. Awi, a ti ngeiawm lutuk a ti a, a nui awr awr a. Pu Khawvelthanga chu ka han en a, Ka pu chu i dam maw? I la chak em? Ka han ti tha leh a, E, dam e Taia. Kan lo ti mek a, tun thla hi ka pa chhinchhiah dan chuan kum sawmruk tlin kum chiah a nia, kum sawmrukah chuan Ka tar hle ang chu ka lo ti thin a, ka tar aw zawng lo mai, nula chhai tham ka la ni, a ti a. Ngurthansangi chuan, Awi ka pa hi, a zak thei lo, a ti a, a nui awr awr a, midang pawh chu kan nui theuh a. Pu Khawvelthanga chuan, Shillong lam chanchin eng nge ni? Mizo an tam hle an ti a, eng ang chiah tam nge maw in nih le? a ti a. Shillong chanchin chu ka sawi a, ka titi chu an ngaithla thap a. Pi Thangchhingi chuan thingpui tui deuh mai min rawn chhawp a, Rin loh takin ka pu te inah chuan kan zawn khua der a, chumi tum ka chhuak chu ka rin aiin kan khua te chuan min lo lawm der ve a, tlak pawh ka tla tlum hle. Chawia min sawm te pawh an awm awl lo. Christmas hla zir zingah chuan ka tel ve a, Mizo hla leh sap hla kan zir a, kan thahnem thamin kan zir ngun bawk a, kan thiam hle in ka hria. Ka thiante zingah tumah kawm bik ka nei lova, kan tla ho ber a, tin Christmas lai a nih avangin Christmas zaikhawm leh intihhlim intihhlimna chuan rilru a la a, tuma'n politics an sawi lova, ngaihdan hrang tak te hrang tak tak te pawh Christmas lai chuan lungrual takin kan tla ho a ni. Kum thar chuan thingtlang ram neitute chuan buh an chhek a, chumi an zawh ve leh chuan tlangval zawng zawng field ah chuan inhmuhkhawm tur an ti a, ka zu kal ve a, kan khaw tlangval zawng zawng kum sawmpanga a chin chung lam kan han kal khawm chu zali chuang zet kan ni, volunteer kan inti a, tiang mahni ko kitchen ban rek tiat kan keng theuh a, chumi hmang chuan sipai lam kan zir a, kan zirtirtute chu. Khaw dang mi vek Assam Regiment atanga lo bang te an ni. Kar tin inrinni chawhnu lamah chuan inhmuhkhawh kan inhmukhawm thin a, kan thil tih chu a tirah chuan mak ka ti mak ti hle mah ila ka han tih than takah chuan a awm chho zel a, mihring kan inchawk nung tawn a, loh theih lovah kan ngai thuai a, kan khawl volunteers hotu lu ber chu Val Upa Ngur Tawna a ni a, a rank ah chuan Lieutenant Colonel an vuah a, Assam Regiment bang Lo kal ho chu Colonel leh Brigadier te an ni a, ka haw dawn chuan parade pumpuiah chuan an puang a. Lieutenant Colonel Ngurtawna chuan parade hnenah chuan hei kan thian tlangval chhuanvawra chu Shillong lamah college zawm turin a hawng dawn a, kum khat lai kan inthen leh dawn a, a chawlh chhunga kan zinga a lo tel thin hi kan lawm a. Amah kan khaw tlangval chhuan tawlawl nakin luka kan ram mithiam sang tur, kan ram leh hnam chawi sang tu tur te zinga mi a ni a. Dam takin kal se, a zirna lamah hlawhtlinna a zirna lamah a hlawhtlin thuai kan beisei a ni, tiin kut thingin Zopui Battalion aiawhin chibai min buk a, thupui fun takin kan inthlah a ni. Thawhtan nia kal tur ka ni a, Chawlhni zan chuan Ngurthansangi leh a thiante an lo leng a, ka kawr te min nawh sak a, meizial te an zial a, zan khuaiin kan inkawm a. Chumi zan chuan Ngurthansangi zia leh rilru chu hre deuhin ka inhria. Amah hi kum 15 mi a ni tawh a, a thang duhin a hmel a tha bawk a, nulat puitlinga chhiar a ni tawh a. Mihrinna lamah ka pu fanu a ni a, Sunday school-ah ka zirtir thin. Ngaihzawng hi ka zawng vak lo va, chuvangin Lalhmingmawi pawh kha mi chuan min dem bel nain chuti teh chiama inbial bik chu kan ni lo. Midang a lo kawm ngaih takah chuan ka rilru pawh a na lem lo va, chumi hnu deuhah chuan Ngurthansangi hi a lo hnai leh deuh va, ani hi chu a hmel a thain a zia hi a puitling a, a naupan tet atanga min ngaisangtu a ni tih ka hria a. Chuvang chuan a dik chiah chuan ka rilru a la deuh a ni. Mahse a hmel a tha a, miten an rin nasa mai si a, Shillong-ah kum khat lai ka han teisan leh hnu chuan Mi ta leh mai tur a nih chu ka ringhlel lo va, vawikhat chu mi awm loh laiin Ngurthan i nula tawh a, i hmel a tha na i hmel a tha nasa mai sia, tunge i nei ang aw ka ti fiam thu a, Awi ku chhuan i ti duh zawk, tuman min duh lo vang, tumah pawh ka duh bik lo a ti a, a nui a. A nakin deuhah chuan Shillong-ah min hruai ve mai ta che a ti fiam thu a, I kal dun mai ang hmiang i duh chuan ka ti a, a kut chu kan vuan a, amah chu nula sang tawk tak fit nga leh inches li vel zet a ni a, ngo tak, taksa nalh deuh mai, hnute bawr lian tak kawh lah a ni a, han pawm mai chak awm tak a ni. Mahse, chuti teh thut a han khawsak chu ka tum lem lo va, naute ena ka en Sunday school ah ka Pathian thu zirtir thin a ni a, Sawi set sawi set set lova han pawm leh thut chu kan thu inzirtirna te nen pawh a inrem dawnin a lang lova, a ban chu ka han zut chho va, a nem sak deuh ṭal a, nula nula chak hrisel ban a ni tih a hriat hle a, Shillong sikula kal ve la, kan chhuk dun anga a ni mai alawm ka ti a. Ui, ka pa ten an rem ti lo, ka nu hian hmeichhia awm fal zawng a tha lo a ti a, ram danga ka la phal tlat lo alawm a ti a. A sailo mit chuan min han en a, a nui deuh var var a, a dik chiah chuan hmanlai atang tawh khan ka hmu fo va, tleirawl te a nih lai atang tawh khan a danglam riau chuan ka hria, mahse a danglamna ka finfiah ngai lo, eng emaw mai mai avangin ka lo thlir ka lo thlir hmaih thin a lo ni.